kan India ram khopui ber Delhi bullok om jasula vihar an tia chuan in tam tak le dor chi sang sang te ba ka ram ruak tam tak te po om nola ti chuan chung ram ruak ka ti chuan hmun danga ram ruak dang an ti thin ang bokin bolhlo pai khom na na mang thinin bolhlo po atam hle maya chung lai vela om te chuan ram ruak ka bolhlo tam tak om te chu ngaya an nei to hial nge nge ani ma se tum kha chu chung bolhlo jinga chuan thil dang lam tak an muta tlat mai le juni somni pakhat tho tan ni jingkar ma takania jasula vihar muna an bolhlo paina bulvela kalte chuan bolhlo tam tak om khom jinga chuan cardboard box lian tak mai le abula plastic bag lo om ve chuan an mit ala hlom hle maya atira chon chutia bolhlo jinga alo om ve chu makpo an tem em lo ma se an han en nai deuh chuan thilrem chetak mai sha in chu thilrim chu achiat ema wang chuan abul vela omte ngai ven chu a hlo thoya chu mai ni lovin a hnu le dewa phei chuan chu thilrim chu achiat tak ema wangin mi te chuan soita sup supin mi then khat phei chuan ran thi choi ani an ren thu te an soi hiala ma se mi then khat ti ero chuan chu thilrim chetak mai chu ran thi choi mai chu ani an jing lo thung ti chuan chu thilrim chetak mai chu enge ni ta ang ti ngai to chuan chulai vela om te chu an buain an om po anuam to lo hlom hle maya chu thilrim chetak mai chu engrim nge ni ta ang ti le chu thilrim chu engi ani an sha thenan en turin an kal top mai do nim ni ti te soi howin an ma ni thuwa en top mai chu a hla om theyangim ti te an ngai to a ma se chulaya lo om ve te chu in ron khom zelin police ko mai chu an rel thlok nu an jinga mi pakhat chuan police chu a call ta ani hetia police an call nu rei lo te a hian jasula bihar police station a police chu lo thlengin thilrim chetak mai lo chhona box chu an endik tangal thoya ti chuan chu box chunga police thil hmu chuan chulai lo om ve te le police thin chu ati thong hlom tak zet ani ber bolho tam tak om khom zinga an cardboard box mu chunga chuan mishing ruang alo reng maya chu a chapa chu ruang chu ruang pa ngai mai po alani lo cheu zui rong taka tha ani ti sha tak hian mun saria alo in tan bung hlomin chung tak sa in tan bung te chu thomno le bu faida na plastic bag te a alo in tom hlom mai pi alama nomna taka bolhlo paina pai ani a tin alu aban akele ataksa te chu in tan bung vekin alu le aban te chu plastic bag a da anni ba ka akele ataksa ti ero chu cardboard box a khan da anni thonga alandan bira chuan tol thatu hian ami tha hi mishinga po ngai lovin bolhlo pakhat be leka angai ani hmel ber ti na ni chu heti lai mi khian police lamtan po anrong chha chu tungi ani ti le tu in nge thatang ti chu han chui channa tur anwan hle maya achan chu anrong char khan ataksa ama han sha theina tur om ang chin chiana engma anei lo mai pialama amai achia to ima wang khan a mel tur om ang po a sha thelo hial kha ani a hei wang hian police chuan chulai vela mi lo om te chu an hmi cherang hmu chu tungi ani an sha zong ani le ni lote an han zot ngal zung sunga ma se tu po mai chuan an mi sha zong ani lo tho an soi tlat mai chu ba ka chu an rong char chu achia to ima wang khan mi puilo om khom tu chuan hlavin rap thlak an tiru tok chu man mo takin an kal dar hlom veka chu chuan police nu cheina po chu a puilovin angai na an shilo tak zet ani ber ma se hetia mi puite hlona awanga an kal dar ta po hi an thiam lo bik ani om love achan chu chuta police lo om experience kum tam tak lo nei to te po chuan chu an rong char chu hmu nuam lo an ti in enjeng har an ti ve thowa hemi no hian police ten chu an rong char chu tol thana ani ti an chian ema wangin ruang chu man mo takin postmortem torin damdo ina kalpui ani a ti chuan police chuan an nu chheina chu an chan don ta ani amai ro chu police tan chuan tol thatu chhui chwa chu thil har sa tak ani ome achan chu soita kang khan an rong chara khan ama han sha theina tur thil engma om lo awang le tungi ani ti she tur puin a mel a chiat vek boxi wang ani a chu lawa nu chui tu te na an thil nei zong chu ruangan da na box le bag ba ka ruang chan som te kha ani mai si chuti rwal chon zo na tam tak a chana la sha sen lo nei bokin tu thange ani engwanga rong taka thange ani ti ti le zo na tam tak te ani hloma chutiang chuan police officer te chuan an hu chhoina chu
engtia han chui tan tur nge ti chu an van tak zet ani ber amai ro chu police ten rawang an charna box an endik le hnuwa khan boxa chuan midla tak thil an hmut hlau mai tual thatu ina rawang adana boxa khan box siam tu company ming chuan na sticker mu in barcode po lo om nge a chuta an thil mu chu police ten an hu chuin atana pui thei tu turatana an mu masak ber ni in chu an thil mu chuan an khe soilai me ka hian na sataka apui thei ngei po an be sei viawa ti chuan police chuan cardboard boxa an sticker hmuwa thil inziak chu chhuile ngalin chuta an hmu chhuah chu cardboard boxa sticker inbel nei tu te chu courier company pakhat ani ti le gorgona an office pui ber po om ti an heta hlawa chu thil an heta ka chuan police chu an lomin an khe suilaya pui thei tu tur thil pui mo tak an hmu chhuang ngei po an be sei hle nge ani ti chuan gorgona courier company a chuan arang theiang bera police chu vakal ngalin an ba thlen hian an manager chu an hmu tak ngala chumi hnuwa an box chhar thalak chu hmu tirin chutiang box manga thil thon chho an nei le nei lote zo ania chuta manager chuan angai to wangwang hnu chuan an box hmu tir ang chu UAE atangin kum engemaw zat liam ta khan an don thu soita hlau mai chuta che chuan police chuan an box nei ang mi in an lo hmang to ani ti an hria chuan an lomin an hnu chui bul chan na tur an nei theita nia an hriat mai pi alama an cardboard box nei chu alo thon tu le lo dong tu te chu an hriat the chuan an hnu chuina atan na sataka apui thei an be sei viawa te chuan police chuan courier company manager chu box lo dong tu hming le address te chu zot le in company lam chuan chu box lo dong tu chu Javed Aktara ani thole aligara a chen thu an soita ani ti chuan hemi nu hian man mo takin police chu aligara Javed Akhtar ina chuan vakalin chuti lai vek chuan police team dangte po chuan an rong charina a thomno hak ti le ama an da na bu fa ipte kha kengin local marketa an local pui ve mek boka heta hian thomno dor le bu fai zorna dor sang sanga te kal kwalin an thomno nei ang le an bu fai ip nei ang te chu an entir mai pi alama khatiang thomno le bu fai ipang kha an zor le zor lo te an zot veka ma se dor sa chuang lai an kal hnuwa po chuan engma an hnu chuin a pui thei tu tur thil chu an hmu ta chuang lo ani chuti lai vek chuan aligara Javed ina kalmek ta chuan Javed in chu lo thleng ve che in van ei thak takin Javed chu aina chuan alo om hlau maya ti chuan police chuan an rong charna cardboard box thalak nei chu Javed chu rang takin an entir ta thoya Javed chuan box chu a hmu vele chu box chu a hriat thu a soita hlau mai a soidan chuan chu box chu kumthum kalta akhan UAE atanga a thil cha te lo thon nana an man thu a soya chu a thu sei chuan police chu an hnu chuina konga chuan na satakin a pui don ta hlau mai ama sabera chuan police chuan Javed chu tual thatuwa an ring hil dewa amai ro chu a hnuwa Javed chuan police chu thil dang shil in box atanga a bungro an lo thon te alak chho hnu khan box then kha chu identify tu apek thole box then khate chu sahid boka aina ada thu soin chuwa in chu mi alwa tir thu asoile tatlat maya hetia Javed thu sei police tena an ngai thlang so hnu hian police chuan hnu cheina tur thar an nei ta nia in ngain an lom biawa te chuan police chuan Javed hne na chuan sahid boka box adana ale a in mi alwa tir te hne na chuan hroi tura shilin chuta chuan Javed chuan police chu akal pui le ta ani Javed in lo atu te hi Sajid Ansari le achung kwa te ni in pa ber Sajid hi engineer ani a ma se hetia Sajid te in an wa thlen hian an kong khar chu lo in kal tlatin pol lama tanga an au po chon chang tu anom theilo tlat maya chungti awang chuan police chuan Sajid Ansari le achung da chu an ring hmel ngal hle maya a chan chu voi le khata Sajid le anu pui le afa te pahni ba ka a unau pa te chu an lo bo vek wangani a chu mai ba ka police ten an thenam hote Sajid te omna an zo chuan an ni chuan Sajid Ansari te chung kwa chu an ina tanga an in son to thole an in son na po tu ma an shil lo thu an lo soile tlat maya chuta thil mak le deuh chu Sajid khan a in son na tur chu tu ma shil lo ti le an chho ma hian an bil zong zong ti le dora an thil bat te po apitla vek boka
ti chuan chung thil ti awang chuan police chuan Sajid a chu tual that tu ani chu ringhal me in tual le tha zaw hnuwa police ten an zon hmu lo nan a chung tu zong zong nian anin son tawik ani an ring ta hle a police chuan darkar engemaw za Sajid Ansari te then om vele mi te chu thu zo fia na nein chuta chuan thil poimo tak an hriat bele ta hlau mai chuta an thil hriat chhuah thar le chu Sajid a una pa Hasmat Ali Ansari chu Sajid a chen in atanga block hlo taka a cheng ve ani ti chu ani a hemi hnu hian police chuan an khet suilaya tual that tu chu chui chhuah ngei an tuma wangin man hmo takin Sajid a una pa Hasmat Ali Ansari ina chuan an vakal le ta ani chuta chuan vane thlak tak main Sajid Ansari ale a una pa Hasmat Ali Ansari chu an lo om hlau maya ti chuan police chuan an rong chhar kha Sajid te pahni tha nge ni ti chu fin fiana la nei lo ma se tual that tu chu chui chhuah ngei tumin Sajid te pahni chu police chuan tho an zot fe le ta a nima sela police en an me cherwang mo chungchang an zo chuan an pahni hian an she lo tho an se ve ve ba ka an pahni chuan police chu bom tumin me cherwang chu tungi ani shelawanga om tla chu an tuma chu ba ka remchang ma sabira police chu tlan chen san wat thei turin anin ring reng boka ma se police chuan Sajid Ali Hasmat ati pahni omdana changli an hmel vel atang chuan dot an soi ni ti le thil engemaw thop an nei ni ti an hretlat mai si ti chuan police chuan cardboard box thalak chu Sanjit le Hasmat ati chu an hmu tir ta a hetia Sanjit an box thalak a hmu vele hian ama chu ron khor tanin aw te po chu aloi ta tlat mai heta che hian a thil ti te chu thop ring thei talavin police ne na chuan bol hlo pain a an box sar kha ama pai ani thu asoita ani hengba ka hian achunga ruang chan sompo kha tu dangma ni lovin anu poi kum somni pasari opa juhi ani thu asoita boka ti chuan anu poi juhi chu atha ani thu le atha zo hnuwa unau pa Hasmat ne na an chan som hnuwa arwang te chu boxa da in bol hlo paina juni somni khan an pai thu asoita a hetia ain puan hnu hian tol thatu chu tudang nilovin an rong chhar zo hi pasal ngei Sajid Ali Ansari ani ti chu an hreta chu ani a ma se police chuan zona poimo tak mai an la nei thung chu an zona nei chu engwangin nge Sanjit Ansari khan anu pui chu hi kha rong takle ana theiang bera a thang le ti le engwangin nge arwang te kha chansomin bollo paina pai tamai nge ani ang ti chu ani le ta a ti chuan chuni somni pahni rawang an chhar tu ka Sajid ale au nau pa chu police tin man tangi nge in thuan zo fiana chuan Sajid a chuan an unawa anu pui chu hi an tha dan rap thlak tak mai le tual an tha chante chu chiang takin asoi ta veka chung thil te hri chiang tu chuan a ma kum lem ta khan I han let le lok ton ti ang kum sang ni som palia khan Champaran Bihar om me che pakhat kum somni upa chu hi chuan phone call dongin chuta local tu chu Sajid Ali Ansari hi ni a heti lai hian chu hi le Sajid ati pahni hi an la in hmungai mi alo thong ma se hetia anin biak nu atang hian chu hi le Sajid ati chu in kom ngai ta fiawin anin ngai zong tamaya amai ro chu an chung ten chu hi le Sajid ati pahni in lei chena an hria chuan boina aum ta tlat mai chu chu sa khwana in an lo wang ni in chu hi chu Hindu chung ko atanga lo piang le seilian ani lai chuan Sajid a ero Muslim sa kho betu ani ve thunga chu wan chuan chu hi chung te le Sajid a chung te chuan anin kop chu an phal talawa ma se anin hmanga em awangin an chung te phal lo chung po chuan aru ke nein an cheng don tapmia alo ni heiba ka hian Sajid ate chung kwa hi middle class chung kwa ni in Sajid a hian University of Kuluk Chandra atangin mechanical engineer alo zir to a ma se hetia ani nei tir hian Sajid a chuan na tho tur ala hmumai lo nen anril ru chu aboi ve hle maya chu mai ba ka ani nei tera Sajid an na tho tur a hmula awangin an pahnih hian an re thei te em ema ti chuan an pahnih hian thutluk na siam donin na thazok le nun nuam zok zong turin Delhi lam chu an panta a ti chuan kumsang ni som pali khan Sajid le chu hi te pahnih chu Delhi a mi in lo a cheng ve in a thei ang angin e an zong ve zela ma se chu ta po chuan Sajid a chuan na tha tho tur chu alam mu thei chong lo
chutiang chuan an pahnih chuan hlo tiam tenin na chiti an thok ve chok chok chu ani a chutakara ani ne atanga kumrei lote a fapa pahnih an nei ta bok nen chu thil chuan an chung ko sum din hmun chu ati chele zol na sa in an chung kwa chu an har sa hle maya hei wang hian saji da le chu hi te chu engi mohleka anin hauna sa thinin poisa awang chuan ni tin deuh tho anin ti boy ani ta bera chu ba ka hetia chung kwa boy takan omlai hian saji da chuan anupui chu me chedang laka alo u re san ve fo bok nen chung thil chu hi na sia chuan a thinarim hle maya atopa phe chuan poisa wang chawa in hau to lovin me chedang wang pu in anin hau thin ta bok ani chutia anin hau reng ta ka chuan saji da chuan aning to in poisa wang mai ba ka me chedang wanga anupui chu hi ne na anin hau ta reng chu aning ta hle maya ya chuan saji da chuan an boina chinfil dan tur chu ngai to in chuta chuan anupui chu hi da thak me chu aril ruk tak me alo ni a ya chuan saji da le a in om ve u nau pa Mohammed Isiaq de chuan an u nau pa Hasmat Ali Ansari chu wa muin an u nau thum chuan chu hi tha dan tur chu an ngai to tak me mai Juni somni ma deuh khan saji da chuan alo ro man lok to angin a dor ba le thil dang a ba zong zong te chu a pek vek nuwa an thedom te hna chuan ni rei lo te nuwa an chung kwa chu an omna atanga anin sun don thu asila ma se anin sun na tor mun chu tu ma ashil lo thung heti lai hian saji da le a chung kwa te hian Javed Akhtar in an lo lai mek ani nge ti chuan soitak ang khan hemi in hi Javetan UAE atanga athil sati an lo thon an da na cardboard box ada na mun khani in hemi in vek hi saji tale au naw ten zo hi an tha na mun ani ta boka ti chuan juni somni pathiani chu lo thlengin hemi ni hi saji tale au naw ten zo hi tha an tum na ni kha ni a ma se zu hi chuan achunga thil thleng tur te chu shimi alavin chumini jeng chuan singa thovin lim takin ati tur te chu ati sok soka ma se hemini hian saji da chu dora karin sachana chemlian tak mai lein chu thil le chu a thokru ta mi a chu ba ka saji da chuan a fati pahni chu a u hasmat ina khan awada boka hei hi annu chu hi chunga an thil ti tur de chu mu ve lo sila ati wangani ome ti chuan saji da chuan an thil ti tumte ti tur chuan zanani hun chu ngak taranin zana lo thlen chuan saji da chuan a thil ti tumte ti turin in chunga chuan a baluta a ma se heti lai hian in chunga chu hi chuan a chunga thil thleng tur te shimia lovin alo thuthung ani ti chuan saji da chuan a chan pu om vak lovin chu hi chu awa hauli taringota chutia saji dan a hauri ngota wang chuan chu hi po chuan lo changlet vele in an pahni chuan anin hauli ta che mai amai ro chu thil chu saji da du dan chi ani in chutia anin hauna satil tel lai chuan saji da chuan thok le khata chu hi chu a ngong a rek thutin chhuata chuan a rek bet tlat maya ti chuan chu hi thok top thlenga saji dan chu hi chu rekin a topa chuan a rek hlumta alo ni ti chuan chu hi chu a thok top nuwa le a che thei to lo nuwa saji da chuan a thi to nge ni ti a chian nan amar ti chu a dek le phota chumi nuwa a thi to ani ti a chian hu chuan saji da chuan a unaw pa ti pahni Hasmat le Mohammed te chu kovin an nu re lo te ani pahni po chu an ron thleng ve maya chumi nuwa an pathum chuan an thil ti tumra thlak tak mai chu ti turin anin bua sei ta ngala hei ba ka hian chu hi an tha ma khan an tha dan tur te le arwang an da tha dan tur te chu relok sa vekin amma sabira chu hi rong chu bathroom an zon lut phota chumi nuwa saji ta chuan asasa chem le chu a unaw pa Mohammed chu pe in chu hi taksa nona nei to lo chu tanpung turin ashil tak mi mai ti chuan Mohammed a chuan chem chula in chu hi taksa chu alu tan photin a kutli a ke te po chu a tanpung ta bok ani chu mai ni lo chu hi chu tungi ani an sha thelo nan a mai chu nasa takin chem ti mang chuan an ti cheboka chumi nuwa chuan saji ta chuan cardboard box le an bu faida na ipe chu la in chu hi ruang an tan bun chu a chunga chuan alo da sok soka ti chuan chu hi ruang an pek fel hnu chuan saji ta chuan a unaw pa Hasmat hna chuan motor la tura shil in Hasmat a chuan kar chu a than ti ta a ho saka chuta chuan thil man mo thlak takan e wanga man lok angai thote a shilani oma hemi hnu hian an pathum chuan chu hi ruang boxa an da chu kara da lutin saji ta chuan kar chu a khala seita kang khan
Jasola Bihar lama chuan kalpuin ruang te chu paina tur an zong ta ngala ma se chulai vela chuan zan lama mi chuak an tam thei ma wangin ruang painan mai tur chu an hre thei talawa amai ro chu a hnu dewa ramruak bol hlo paina na an man thinna chuan chu hi ruang te chu paitaringotin tu ma hmulavin chulai hmun chu sajita chuan a chhuah san le ta bok ani ti chuan sajita an ina alet let nu hian a unau ti pahnih chuan in chu lo ti felin thisin te chu an notify vek boka chu zan chuan sajita chuan ama hmangai tak pasala nei tu anupui chu hi chu rong taka thatin anu ma te chu atifai ta chu ni a chu mai lani lo police te hne na sajita na soidan chuan a unau pa Mohammedan anupui chu hi ruang atan bun lai khan an bula a om ve reng thole maktak main anupui chunga a unau pa ina athil ti dana te chuan puiti na anei lo tho asoi hel bok ani te chuan chu ni somni pahni kum sang ni pakhata khan police chuan Sajid Ali Ansari le a unau ti pahni Hasmat Ali Ansari le Mohammed Istiaq chu juhi an tha awangin an manta a heta hian police chuan juhi an tan buna chemte te chu la in a taksa paibo nana an man Hasmat an a thian te kar a ho sak te po chu an lak ba ka badruma juhi thisen an ti fai mai te po chu fin fianan an la veka chu ba ka thil dang fin fiana an hmu theng ang te po chu la tel bokin chung fin fiana an nei te chu Sajid Ali a unau te chu man thenan chuan atok veu mai ti chuan Sajid a chu juhi a tha wangin twal thana case ortir ani a chuti rwal chuan a unau te pahni Hasmat le Mohammed te po chu twal thana puitu le ruang te da bona a puitu ba ka twal thana fin fiana tor thil ti botum case ortir ani ta boka ti chuan ton thleng hian Sajid Ali a unau te case alakal ring ba ka Sajid Ali juhi ti fa pahni kum khatle kumhni upa ti po chu Champaran Bihara anpi le pu ti bula an la cheng ve mek bok ani